kan kal mek a vawiin kan kalna tur chu kan nau ih beauty zirna tur kan fix final turin kan kal mek a ni a ih nail leh eyelash a mi kha eyelash nge eyelash eyelash leh nail lampang a zir dawn a chu chu kan fix turin kan kal mek a vawiin hei vawiin chu khua tha hle mai a mahse tlai lamah hian sur leh ang tih pawh hi sawi thei lo a ni maw hei hi awi view nal lutuk tlai vel maw ah tlai hi chu ni lova hei ramhnuai vek in a chuan saw saw tlai sawn a ka tih maw view nal lutuk. Chuanin tlai hi Zohnuai kawng hi chu a hma pawhin in in hmu tawh tho ang a, kan kalkawng ber a nih vang hian ka lo ti lang reng a ni e, min lo hrethiam dawn nia. Kal pahin tikhan lak a nuam ve bawk sia. Ta tangin a lang vek thei hei hmuh theih ang a. Umm tikhan zo nuam a ni lo zo hnuai chhuak chho hunah kan lo ti lang leh ang. Aibukawn maw hei en ru view a nalh zia hi tikhan Vaivukawn lampang ui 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 a mak e. Vai pawh kan thleng tep tawh e. Hei pangpar mawi lutuk hei kal leh phawt mai ang pangpar pe tu te hian lo hriat that tur a nia bazar ho pawh an dam ve khawp mai maw hei kal chhuak. Kal chhuk chho an awm ve reng mai a ni. Hei heta hi hei khaw dang. Tichuan kan chho leh dawn ta a ni. Hello a mawi lutuk lamah kan chhuk ang a chuanin aw hetlai atangin hnai te ah a nia hei leh deuh a tah khan ami eh aw satlai sawn satlai sawn kan kalna turah chuan tah hian a nia. Kan kal ang rul e. Tikhan kan be zo tawh a tikhan kan haw thei ta a ni. Ui chep bawk sia kawng hi tiang kan chho vang vang a kan haw tawh dawn a ni. Takhan a zir dawn a ni. Tikhan phut lamah kan chhuk thla dawn a traffic zam motor tam lutuk hei kal zel ila tle reuh dawrah kan lut dawn a kal phat ang u aw tah hian lut chhin ila thil duh zawng eng emaw awm chuan maw guys. Hei ta tangin thil an nei dawn a hei tam khawp mai chikim bawk sia maw sam chawn te hei sam chawn na ti hrang hrang a awm a hei tah hian a chikim tawp a ni hei tah hian pakil te. Ei sponge leh ka ngai tak a. En rawh. Hei bakil te hei ti hrang hrang chuan tah hian zungbun te zungbun te a awm a hei. Khawi hei zungbun zungbun a en a hei kan nau-i hian zungbun a en a a duh zawng a awm chuan kan leih sak ang hei nang engmaw i duh a ah hei rangchak thi a lei dawn a nih hi hei rangchak thi a lei dawn hei zungbun ti hrang hrang a awm. A birthday gift tur a en dawn a nih chu tah hian sam tawnna ti hrang hrang a awm a hei sawmnga aw hei tah hian hairband ti hrang hrang a awm bawk a hei. Hei an lun khawp mai hei kan nau hi chuan min la en char char hei duh zawng a hmu lo nge mawni aw hei tah hian a chikim khawp mai aw nalh awi tah hian hei rawh hei tah hian a nalh khawp mai keychain tih ila a ni bawk si lo a bag ah khai chi a nih hi a mawi lutuk. Kut kha khawmaw ka lo en chhin khawmaw ti lang teh oi hei a duh hnem khawp mai oi hei a la thawlh umm a mawi lutuk hei zungbun nalh tawk tawk mai a awm a hei lei tur a hre lo a thlang a thlang a thlang a he mawi lutuk zungbun watch zungbun ring chu watch te nalh lutuk. Hei pawh hi mawi lutuk hei mawi lutuk a mawi lutuk an kan lei zo tawh eng eng nge lei khaw mai kut kha hei bengbeh te hei zungbun te ui lei nasa tawp umm tihian kal ang hei tah te hian sam tawnna te a awm a tikhan hei tah hian bakil kan en leh a hei pahnih kan la leh aw a tawk e a tawk tawh tawk tawh kal ang a la pahnih bakil kan la leh a a man a va pe leh dawn a tah hian ka nghak lawk ang a ui la en thiam thlap tawk tawh duh tawk tawh rawh umm tikhan kan haw tawh tak tak ang tikhan in lamah kan pan tawh a ni kan hruai chhuak thei hram dawr atang khan tle reuh dawr atang khan kan nau-i hi kan hruai chhuak thei hram e umm tikhan vawiin tan bye bye leh phat mai ang. Dada chu dawr ah chuan lo hmu tha ve. I la hre na nge khatlai kha dawr kha. I upa lung mai. I van phak ar. Chuan in kan thleng a ni mai vawiin tan kan hun hman dan ti zawng hi ka lo ti lang thei e hei view a nalh khawp mai hei kan veng view a ni tak maw guys kan thleng a ni mai e bye bye vek ule.